Saden thon thu hi ngai nom lo a om lawa chungzinga chuan chobul sutar po hi ngai nom pol tak ani he thon thu hi sadenan saber range nei tu ganisonale jh range nei tu harti se ver thir taka ti boy ani dan le chu boyna chobul a chui chu adan le atire dan ania atopa saber range nei tu afapa nge Philadelphia a inchar chu adan ngai nom tak ani saden chobul sutar bung khatna ipuak rukpai kha ikap thiam tak tak ngut emonile nge meichia in angun in cheinana anbun anglek hian moi duini pai ve mai jok palian pui mai hian teirol kumsom le pariat polatling manglo hnena chuan hantia mun dang le ni dang chuni se fiam thu emoti mai turi ania ma se tun chum hi chu asoi tu mel han en reng rengin aril ru tak takin asoi ani ti chu hai rual ani silo he asoina mun hi salon chung ania salon dang angbok dokan sei takle ashana dokan mi pathum emo pali emo kil thena tur paruklai omna ani boka salon naran ai chuna liente uboka thu soi tu pa chu kumsom thum chuang omvel hi ani to a alan dan shim shima po chuan patok hir mel tak chu ani shim shim ama a ding ero chu tleirol sapante cowboy kor lathar tak mai ha hi ania apuak rukpai tela chu lathar thadiai mai hi ani boxia salon chunga mi te han mu dan ngota po chuan he tleirol hi chuan cowboy nungchang ala shelo ti chu a mu the ingal mai bok densia hi aruile tapek ani mo sual tur le soi saktur azong le tapek ani hi salon chunga omve pakhat chuna hantia densia chuan chu tleirol chu room de mai hian han mela ama tleirol chuan miterin lo anga engma shilo ni khachu lan chu atir lo atum ve tlat min bia emni intitlang nel om tak hira han ti veya salon chunga omte reng reng chuan atiluya an ngai vek thau densia chuan nang chu belove I hnunga mi sabeng tung chunga thu kha kabiak chuani a hantia anui ngal huwa maya salon nei tu pa chuan inti boy adula wa wangin densia hnena chuan densi khano pangkha ngoi san mai te hey zu hi han in ro tin han thlem ti tia chuta thinrim mel je thian densia chuan salon nei tu pa chu aron enin Tyler in tur ka du ani chuan kalam mayang tin he kol phepa hian chanpui tura asom du che ani chuan asom mayang che adikem kol phe tlerol en chung chuan hantia tlerol chuan thlaphan mel takin pindan chunga mi te chu ama chanpui pe anom mial ma na tiniom takin han en kuala ma se tuma han chanpui pe le chanpui du om mel a mu hau lo amang ang riru ta hle maya densia chu mi om mai se sak vak tele vel mai chin china wangin a hming chu athang zeka yawa pai khuwa phei hi chuan tu main an khoi ngamin an hnial ngam lova zu han rui ngat to hi chuan abula po an dingam to thin do har fim ngat phei chuan phoirang ve takhi ani shan pa reng renga a har fim lai ain a rui lai na hlo om zual le zo kan ti ani buena engma ka zong lo tlerol chuan zoi te na ron ti chuaka chuta deu so deu mai hian den sia chuan awamak ve buena chu izong lo po ani mai theye ma se buena in aron zong jok mai thei che sin rang takin min changro ipuak ruk pai kha I hmang thiam tak tak nge in cheinan chawai pai chen sung chung hian han tile ta chuta terol dina chu zoi na han nai phei ta shet sheta terol chuan thil om zia chu a she thiam mai eng tiang po in zai do ma se he paien soi sak chu atum thau thawani ti asheta a amang chu ang tak zet to kat kamang the chu chuan har sa deu tak khian han ti chuak ve shama densia chuan tlerol chu han chen khuma e heu chai te hanei tur angvel ilani mo han ti pa chuan pen ni in han nai le chila ngun tak mai chuan chu tlerol chu han thlek ta heng lai vela hian engtia renge iom to tin han zot le ta ka kar ni chau
Philadelphia khuwa mi kania ko boy ni katumani tlero chuan trideu tak hian a han tia densia chuan enga ni bong khal a thilmak takani chu musit mel fashion hian a han tile ta tlero chuan theito pa inti pachan tumin a in serwa kal chua mai hi a han tuma kolphe la chi son su thu soi tur kala nei ania nui sung chungin densia chuan a ron tile ta tlero chuan akham tangang ni turani kangai thape to big lo min kalsan la ni mai a han ti takhau maya chu thil chu densia ngai thela zong tak mai ani kalsan lowang vin set hian a han ti tuara chuti rual chuna puaw ruk calls 43 chu akoma a han vuan ngala lerol chuan hlaule makti chuan densia chu aen ta a doizep anga tlan mai nge chak ai akotopa atang anga be ve mai tur ti chu a han ngai tua beita sela chu athingei dorin a in ring boxi densia la chu azurui maisen baka athin rimin a mais chu ati sen bel sau boxi atai hian atai tu kani mai amit la chu a sen room mai boxia no pang a tlan china chang po shelo densia na thatang mi pakathian ring da hian aron tile ngala klerol chona be ve mai an rin awangin silai muleng laka in venan salon chunga mede chu anin saseng ta a tu mai nan changam big silawa klerol hi chu athingei dona ni hi antiril rutlang vekto salon chung chu are trap to a atopa chuan densia chuan kolphe chero le han phoi vatte I phoi ngam lo ani chuan tlan chero a han tia chuti lai tak chuan puak rukhi alauri ta thak mai densia bengkom chu athita zarzara chu vele densia chuan tlerol chu a she chang ta big lo rangdeu mai hian puak ruk rik lam chu han hoi pheya a puak ruk po chu phoi ve ngala han tuma phoi lo la itan a shisel zo kang ron kap tu chuan oki hniam deuh si thunei hian aron ti ta a densia kut chuan a puak ruk chu a khai wai zu mai a chele ngam to si lo mit meng dum pol ra mai sang kher thlor kum som thum po latling lo en reng renga thil ti to chu hlen ngei tum chi hi aron kap tu pa chu alo nia eril ru hi a cheshim shim nge ipian pui jok akap tu chuan densia hnen a chuan a han tia densia chuan chu mi khwal amaron kap tu chu rum zet hian han mela sila I hum boka I huai sen hle mai mo tunge I hming ni ta chu a han ti ve muka mikwal densia kap tu chuan chang lowin densia chu aron pan hnai dewa fit thum or vela hian aron dinga rangzetin a puak ruk chu a khung le tamaya chupa chuan densia chu a chau hle ani ti a hriat hli hli mikwal pa chuan ni chin khan I tong huai thur thur hle a hei tuna chuan ka puak ruk po apaya ka khung le ta han che te le chau de uma hian ati tatong maya a hmaloka densia han uang vele chapo taka om dan zong zong khachu mu tur reng reng om to lo ading kun ngui to mai ani ama ding mi khwal pa chu densia chuan han en chiang tol tola amit mengte a che dana changte chuan engpo a huamin mi hlau om tak ani ti chu a mu chuak chiang to hle chuta nang nen hian inti buera kan nei hle nem anti nem ta duaya mi khwal pa chuan ni chin kha chuan ka hming Mizote ka shilang che greena kania nang ang hi chu hlau ena aken ngai lo reng reng nang ang hi chu no pang haule nang aya nu fum deuh chu tiang laka in la pa le tingam chau mi in nia chu wang chuan itiat pui hi itingam tak tak emo I han fia te ang ti pa in greena chuan densia zunau chu ala loka densia mai achuna the ta thot mai densia chuan mi chu thi pi tak hian a han nuai nok noka chuti a om lai tak chuan greena chuan akut king ni chuan maya tak mai cheron beng ton ta sek maya chutia ti pa chuan khonge ni china pa huai sen tak mai kha kawa muta si lo ve a han tile ngara mi pui ma chu tak maya soisak a han ni tamai chu densia chuan za thlak hi ati maya a chap lo chau hi ani to a puak ruk chu han phoi mai a ril duk le a ma se a phoi mai chuan a ma mi chuan a ka phlum man mang a ring box sia chuwang chuna puak ruk hnai poin a kut chu ada ngam lo karin ang nge ini
I doi zep tluan chuak zak green chuan a han ti le a ten ni om tak hian green chuan a hoisana pen ni vel chu a pen manang ti chuan den sia khan hunrem chang tina puak ruk chu han phoi mai dona a aya rangin green chu alo le hoita den sia khabe atak mai chuan thei to pinaron nek tanghala ari chu in chunga om te chuan an she thei vek ome den sia chu theang dor mai hian aleng lop maya bangkila chuna tla sop tanok alu chu banga khara tawle tanghala ni kho she lawin alet tareng maya green chuan den sia chu a han pan hnaya apo ruk chu a phoi sakta a salun nei tu hnen a chuan hlan tanghala heti lai hian salun chunga omte chuan an thil mu phak ngai lo muina in shia an ngai dan soi in chuina in hial talai lai hloma salun nei tu chuan Mr. Green den sia isoi saka wang hian ka chungril tak atanga kalom zia ka shila che lawin rol lola chu khatle rol kha den sia khana tha du ngei dona iti thatak sitani khonge chibai han book ti ang kaming chu tom tyler ani a han chuaka chibai te chu an han in book ta green chuan ngun zetin tlerol chu a han ena tungei hming nopang a han tia Henry kapu Henry slona kani tlerol te chuan alo ti thuaya cowboy ni itumem ni iwan tum sang lo vele tuna ilan dan mai chuan atua po hian an soi sa thei theu che in karing cowboy an ti ang chu in har viau dona ni hi green chuan han tia salon chunga mi te chu an nui ta dardara Henry apo chu alo nui ve mai boka Philadelphia khuwa tanga local kaniya cowboy ni ngei chu karon kal chanani kapa hi Prescott khuwa chuan Rennes neya khosa aniya hey tuna ka in thumna zong hi ka poisa ne chuna kalayani hi green en pa chuan ka thom noi adik nange a han ti ha maya dik lote rek mai ka ni vel sa kor chunga I chuan cowboy pa ngai kor ang an ni ve mayang tin Mr. Green ti te hi chinchi ani lawa Jim minti maila a thazok Mr. ti te hi chu a man lai tlat to ti lo tur ani bok green chuan a han tia Henry slona chuan green chu ngai sang le za hian a han ena nui chung hian ka chanchin chu ka soyang chu ania khwe tanga local nge ni zok green a hnen a chuan han tia tom tyler chuan green a tong ma chuan alu lo thing nar nara anui ri hok green a chuan song tlang pi lama tanga local sokania tina lo chang maya Henry dara chuan va buanin lo ngai thlale ro o kapu Mr. ti tele khwe angei kaldon khonge iom na engei ti don ti te hi ti lo top tur a hri se lo a han ti le a saluna om pakha chuan Henry slona hena chuan engwanga atlan chia po ani mai theya a soi du lo po ani a han tia ma se green a che dan te kha a han she chuaka a soi zom ngam le talova ni ma se arin lo ang taking green a chu alo nui maya lau thong su misual tlan chia kani lowe a han tia chuti lai chuan green a hnunglama tang chuan onel om vak lo thune ni om fashion hian misual ini lo chuan ti zian I chu green a chu a han le hoi thuaya tlangwal mel fel takle in cheina thlar mai hi a muta a awma chuan marshal betchi a in tarwa maya apple b he ko marshal hi kani a in lo in ti boy deu ani mo mi thar ini phot oma he khuwa hi iron tlo satlia mai em ni ti in marshal apple b chuan green a chu a han zota green a chuan marshal chungun zetin a han ena ram ka fangkual vel mai maya ma se e tur katla cham trep to a na thona te ka mu the chuan ompo kala omri mai the a han tia marshal apple b point green ate ang hi chu henglai vela oma hian adu vaklo ani ti a hriat mai na zong tura si chuan I han zon dan vel chu adanglam hle mai ni chinai soi sakpa kha Jim den sia helai velarans lian pera an foreman ania an how to pan hena chuan a hap mai nek thak saktu chu a soi moi arin om vaklo a han tile a chuti lai chuan den sia kha alo har chuaka handin chu amai hi atuma ma se ading hlei thei tlat lo in chunga om mi pani hian dim vaklo hian an vakai dinga an handin chu thei nu chuan vin dewin in mi von kangai lo rang takin in kut khala son thoiro a han ti tuar maya marshal apple b chuan iwan nei ngot zokani ichala khan silai muin a ver lo zok chia
rang takini thom hno la la he khuai chu asan va ro tin densia chu thu han pe ya densia chuan ngai no be lo zet in marshal chu han mela ma se a aya room zokin marshal chun alo mel boxi ameng khuble ta zul zula marshal kakal ngal do ne ti pa chuan pai wan chungin salon chu a chu asan ta ngala chumi nu chuan green a chuan tyler hena chuan densia thona ni lo rins dang ming te chu a han zota salon nei tu tyler chuan densia thona kha alien de bera heta ṭawnga ko thlelama hian rents pakhat lian ve tak mai a om boka jack harry sata ani chu lo chu rents tak te engtika emo chuan kala ding chuak ang ti chiang chu an tam ve mai tin han soya green a chuan tyler soidan chu a hre thiam maya ani taka hetiang rents te tak te nei tu te hian an rents a local te reng hena engemaw huna chuan helai vela rents lian ber kala nei don ti tong kam hi an hmanglar hle reng ani chung rents te chuan milo chhor du angemaw chu le green a chuan a han tia tyler bawk chuan iche zia ka han mu atang ngot che chuan voina densia isoi sakdan an hriat nga chuan chhor du lo anom che ka ring lo a han tia chuti chu densia thona sei baren su be sei loila a tha ang khatiang minun rong tak aya te naw zok soi sak ching mirwai du tu hena chuan thopo ka chak nek lowe han tia tyler chuan green a thu soi chu alo chhun zama sei baren chote hi anlar lo hlesin ma sela a han ti dek deka marshal apple bia khan chutiangin an ti ang mai soi su mi ngai dan tur te hi ngai tua ve ta che in ti thu nei deuh hian a ron ti ta a henry sloan kha alo tong ve ta a marshal I thu soi om ze chu ka vashe thiamlo ve aron ti ve miau maya no pang chia ngai ma se chan lo ringo chu dikina she si lo marshal chuan heng lai vela hian buena lian tak a thleng ngei donin ka hria a chan chu rents te tak te mi kara anon siama tin se barents ne kanisona hian bong a hlo urenga tin aru tu te chu heng milo lut thar rents te tak te ho hi an nia chu wangin densia te ang miro room deuh hi a chhor tamayani heng rents te naw ho tu hi jack harrisa ania densia pe chuan chila avaw fo to ani a han tia harrisa te ho chuan engtin ngian soi veya ti in green a chuan a ron zot veya marshal chuan an soi dan chuan ganisona hi adu amlu tuka helai ram hi ama in pum mo matumani bong ruk chungchanga phei chuan ganisona hian dora phu chop mai ani tu main a bong kan ruk saklo tin an chang chap boxia ke nge po hian ken ve fo to a an ruk ni theina langlo ma se bong chu abo tak nge boxi ati ngai na takpo omlo a han tile chara chuta kana tak chu he khuwa yawa pi hi thataka von ania rents te hi chu remchanga ka tlo ve mai chawani kala tur dang om heklo ti in marshal chuan thu sei chu han chun zom le a thil om ziamin shila wangin kalome se barents chuan min lom silawa harry serens lamchu pan mai la thaberin karing akong min han shi leula kawati ve green chuna hantia jack harrisa j insurance nei tu ania katir cheu ani hanti nge ula thaang teller chuna hantia j insurance pandan tur chu a han shilta a green an lom thu a shile nuwa chuan philadelphia I local vedonem ti in henry sloan chu han zota jim misom ve lawang tik lo hlau ti asin kalome hlim mel tak hian henry a chuan alo tia chumi hnu chuan an pani in j insurance lampan chuan an chuak dun ta a tyler chuan marshal chu enin tom khapa khan helai buena hi tire thein rinna ka nei tlatani chu ka om anuam de usut mai khaile adu apiang tan zu man om lovin ka phale a han ti chuan saluna om zong marshal apple bia ti lau chuan tyler chu an pan ta sunga marshal apple bia ero chu ama maina dinga green akha aril ruwa cham reng maya engma soilo chan salon chu achu asan ta ngala